Hei zanin tlaiah ka pu Rohnuna te nupa in an mahni kut kawih liau liau a eirukna leh hlim hlen a awm miah lo va an sual chhuah fridge thar lawmna chawhlui hei uisa an ui vul lai thau tui lutuk tak mai nen fridge thar lawmna hei chawhlui kan kil ho mek a a nuam mep mep khawp mai a hei zopa ruai theh ang khanin hei changel hnah chungah ngat kan han tia hei kunga a rawn tel thei bawk a chuan hei keini nupa. Eh ania kan nu kha aw e kan nu pawh a chawi e tui aniang a mawm hlap mai umm hei pawh khan in eh ti lang ve lawk anga aw tikhan hei kan sa ei hi tui ropui mai se khu a battery te ek hei pawisa tui lutuk tak mai tunah hian kan ei mek a ni tichuan fridge thar khi kan ti lang anga khi khilai bik hi ania khi khi kan chaw eikhawm chhan kan lawm chhan ber a chu ania a ropui khawp mai khi cheng sing khat leh sang aw cheng sing khat sang ruk za sarih man ania khi khi an ni ang kum sawmsarih dawn tawh in tiang hian anmahni kut pawhin an la tuak chhuak a. Tun ang an kumah tiang khi an la tuak chhuak thei ania a lawmawm tak tak a ni umm tikhan hei eh tui deuhin uisa kan ei mek a ni umm eh umm umm a nih duh tawk phawt ang aw chaw ei phawt ila umm.